Chibai vek ule, hei vawiin hi ni 26 September 2024 a nia, tunah hian Ngaizawl khua ka awm a, Ngaizawl khua hi kan fang kual leh dawn a ni. Ka bulah hianin khawtlang hruaitute an awm a, helai ka pi hi an VCP VC President a nia, ka pi hianin khawngaihin ka pute ho hi an hming min lo sawi sak lawk mai se la. Aw, hei ka bula mi hi Pu Kang Khawtuanga a ni a, VC Vice a ni a, chuan a bula mi hi Pu Kang Khawchina a ni a, Primary Headmaster a nih bakah NGO ah President a ni, eh Secretary a ni. A lawm awm e. Chuan an ni hi hei kan VC te hi i an hnathawk lai ti hi kan pawt chawp nawk nawk a. Khuar hruatlang hruaitute kha han lang ve se kha kan tuh si a. Chuan ka pu hi kan zawt mek a, ka pu i Ngaizawl khaw lo din chho dan eng tik kum a din nge tih te a lo din chho dan a kha khawngaihin min han sawi sak lah. Ngaizawl khua hi 1927 kum a din a ni a. Khaw dintu hmasa hruaitute chu Pu Hang Khawchina kha leader a ni a, Pu Sawnkhan Enga kha khawchhiar a ni a, Pu Thanhera Tualpui Lal hnuaiah Tualpui ram chhungah Ngaizawl Zopuia awm hun an khuar a, tichuan 1927 kum khan Ngaizawlah an awm a, 28 kum ah erawh chuan Tualpuiah an kai chho leh a, 28 atanga 30 thleng khan Tualpuiah veng hran neiin an awm a, tichuan 31 ah khan Tualpui Lal Pu Thanhera fapa naupang zawk Pu Khenchhuma kha Ngaizawlah a indang a, tichuan Ngaizawl khua lo awm tawh Tualpui a kai chho ho leh Ama hruai mi in 15, chhungkaw 15 leh Ngaizawl chhungkaw 30, in 45 nen khan Ngaizawlah hian 1931 khan Tualpui atang khan an kai phei leh a. Chumi hun lai chuan helai thla hi Mizo veng a ni ta, Mualpawng a ni helai hi. Chuan helam pang zawng hi chu. A Ngaizawl a paih te lam awmna deuh a nia, helai mual thla hi a Mizo lampang awmna deuh kha a ni a, chutiang chuan 31 kum khan Ngaizawl an kai phei leh ta a. Chuanin a nih leh Ngaizawl khua a hming lo kut chhan kha Ngaizawl tih lai taka kha a sawi fiah leh deuh. Aw, Ngai kung kan tih, Lakhuih kung hi ni mai a. Hmar ho khan ngai an ti ni awm tak a nia, khami awmna ngai kung awmna zawl khami ngai la pui thei la pui hemi a rah la pui nan an hman thin khami kung kha khami awmna a nia vang khan ngai zawl a nia mah reuh chu kan pi leh pu te an tawng a pai deuh a ngai zawl ngai zawl khan ti ngai zawl ta a ni. Chuanin maw tunah hian in engzat nge awm a mihring engzat nge cheng ang tunah hian. Chhungkaw 204 tunah hian electoral roll chhuak thar berah khan electoral roll a inah chuan 204 a nia. Mihring hi ih 1156 a ni. Hetah hian ka report ah hian ka nei a maw? Hetah hian mipa 567, hmeichhia 584, za 1156. A lawmawm e. Chuanin Kohhran hi eng eng nge awm thuai hian? Presbyterian Kohhran leh Roman Catholic Kohhran leh ZBC, Zomi Baptist Church leh AG, Assembly of God Church leh UPC North East India Kohhran panga an awm. A lawmawm e. Zirna school hi eng eng nge awm? Primary School Government leh Middle School Government leh High School hi Lamsam Running Aid a nia. Tin, Saint Joseph School hi Catholic in an din a, 2013 khan an din a. Presbyterian hian PES hi 2017 khan an din bawk a, sikul panga a awm a nih chu. A lawmawm hle mai, hei khawtlang hruaitute leh ka pu NGO lama hruaitu ti hian min lo welcome a. Tichuanin a khawchhung hi kan fang anga kha kha a khaw dinhmun a ni ta a, tichuan khawchhung kan fang anga chipchir deuh hlekin a khua hi la zin ve ngai lo te pawh khan Ngaizawl khua pian hmang a awm dan te kawtthler vel te lo hmu ve leh theihna turin uluk deuhin kan fang a, tichuan helam helam hi khu lamah khawn school a awm a chuan saw lamah sawn kan hnuk phei hmasa ang a, helamah pawhin a peng chho a chuan helam hi kawngpui main road a awm a, tiang te kha kan la kal vek ang a tunah chuan. He lam hi kan kal hmasa dawn thung a ni. Khan uluk deuhin video te min lo thlir sak zel dawn nia. Tuna kan dinna kha helai hmun hi nia hei main road a ni ta a. Tichuan khu lamah khuan school a awm a, khungte khu a hmunah kan la ti lang a hei. Khaw hmun hi a rem em em mai a, zawl dup mai a. Tichuan saw lam saw tunah chuan a piah lam saw mai lang piah chin saw kan kal hmasa ang a. Chuan chhak lam pawh hi hei tihian kawng a awm chho leh a hei. Kan pu hian min hruai kual thei dawn a, a lawmawm khawp mai. Tichuan saw lam saw kan kal hmasa leh phawt dawn a ni. An hmel ti lang ang le. Ah, vai te. Vai hming i sawi ve thiam em le? Sawi thiam lo. An hmel tha. Sweet kan pe ang. He lai pawh hi nula a lo inkhual tel em kar kar mai. Vai i hming milo hrilh la. A hmel tha chiah. Hela ni lo, helam hi helai tak hi model hian a la huam ang. Model veng. Helai helai vel hi model veng a ni ta a. Chumi ruam atanga salam saw chu Kanan veng an ni ta. Eh hei an nula ho hi hmel kan ti an zak en zak a ni maw tleirawl ho hi chu ti hian thla han lak sak ila an zak an zak deuh tat zel a ti hian a ni leh ka pu hemi hemi road hianin Khawi nge a va pawh ve? A khaw chhunga tawp amarawh chu hemi road kal zel hi chuan Champhai a pawh maw? Eh, Champhai a he Amarawh chu i metal road erawh chu khaw chhung thung chauh. Eh. Khaw chhung khup. Heng rora te an lo chhuah in an sa dawn ni maw? Ah hei. He lam pawh a ban tur an lo buaipui in an nei tha dawn hle mai a ka pu te chu a. Ahau. Hei chu. Aha. A tawng a tawng thei tawh em? Jordan zawk maw? Jordan thang biak lawm ami? Muan lawm sang. Thang biak lawm kha un maw? Ale baya. Heng lai a peng thuam bawr vel lai te hi a hmun a rem a nuam hle mai. A helai hi nula tlangval an lo inrim ve ni ngei ngei ang. Vawi in hming min lo hrilh ve ula. An sawi zak a ni maw? Ta. A suit ka pe veng chu. Le. Khi lai pawh khi tlangval pahnih lungleng tawkin an lo thu. An hmel kan ti lang ve ang. Hemaw buaiah tih hian han ding teh u in hmel ka lo ti lang ve ang umm han ding teh u aw e hmel that in hming milo hrilh la a hei aw e hei tlangval an thlen ve e ngaihzawl tlangval tur umm an van hmel sa sa an hming kan zawt den den ang hei le buaia hming umm chuan hei hi umm. Vawi hi? Mu ngaih sang. Mu ngaih sang. Khup lawm sang. Khup lawm sang. Ừ. Lian dei piang. Ai kal lu taka. Ừ. Thil te te kan pe ang. À. Sikul in bang der to mi ti khan. Aw kan bang. Lai ma hi dar ni kan bang mo. Voi chu in buk ni. Boy pol en zang ni. Pol thum. Pol thum mo. Boy he he tami hi. Pol thum. Pol thum. A khaw hmun hi rem em em mai maw helam chho pawh hi hei a la rem chho dup mai a United Pentecostal Church kum sanghnih sawmah U_P_C kohhran helai hian a ding a khi khi. Ahh North East nge Mizoram hriat loh a ta a intar lo a khu te lang te lang lo te a e khi e hei an hming zawt veng khu te mi lang hman lo te kha vawi in hming milo hrilh ve reh le no ngaih kim i maw vawi nang khi tui hi hei kan zawt tam kha a zawt ta a an kan zawh loh ho hi hmel tha hlawm lutuk in fel bawk a thil ka pe vang cheu. Zokhua Engtu YouTube channel. Lo subscribe vek ru aw. An van fel tak em. Bye bye u. Bye. Ngaizawl khuaah hianin vaimim herna khawl te an nei a tichuan helai hmun hi an vaimim herna khawl a nia. Engtika din engtika bun vel nge tunah hian eng eng nge an her tawh tih kha ka pu hian mai an sawi sak sela. An her chhuak nual tawh mahse nikum nikum atanga tan kha nia maw? Aw. Kum inah hian chuan hei vaimim la thar lo a, Aw. thar dawn tan chauh a. Aw. Nikum kha chuan an her chhuak ve nual a. Aw. Ih nikum atan chauh kha a ni. Aw. A building hi an sa hma deuh hlek a helam hi ih a lei kha nghet lo a a tla hniam a maw? Aw. Thlang lam. A inkhel lai te hi thla kan lak sak e. Helam hi an fans te mi nge inkhel leh tur te ka ti in za inkhup chet chet lo ula an zak a ni maw. Hei chu a chau dawn eng a. Hello hi middle school sangkhat zakua sawmriat pariat kumah government middle school Ngaizawl a lo ding a ni building hi hian hmunah chuan kal chilh loh mai la a school hmun hma vel pawh hei thing a ngaw tha khawp mai a hmun hma pawn nei tha e a dai nuam ruih mai a tichuan saw lam saw eh kan saw lai chho chu kan chhoh na kha a ni a tichuan tunah chuan a vengpui lamah kan phei leh tawng a school an lo bang tawh a ni hi heng tlangval ho hmel te hi ti lang vei la tawrh khawmawh buai a lo hawi ula. Eh, in hming te mi lo hrilh ve ula. Pawl zang ni tawh hlawm le. Pawl nga. Pawl nga in va in ma. Ah. In zirlai te a har in tiam. Tikhan vawiin school in bang tawh ma. Ah. Bye bye u. Bye bye tir le. High school lamah kan chho vang a tichuan high school kan thlen chhoh hman hei helaiah hian ahh Anganwadi center uan a lo awm a a building hi han en thli thlai ve hrim hrim ila umm a hmun a theng thaw nuam a building pawh hei an nei tha khawp mai a a din kum chu inziak lo ni maw hei. Inziak lova a ni a rei tawh hei chu a rei hmasa ber mai. Helai hi Ngaizawl High School a ni. A din kum taka hi signboard a lang lo e. Ka pu eng engtik kum a din? Sanghnih pakua maw? Aw. Building. Khilam khian thlanmual thlanmual khilah a hmunah han chho lo mai la ti hianin high school pawh hei hmun an nei nuam a helaiah hianin khurpui hei tuikhur lian deuh mai a awm a hei hi. Khawtlang vel hian in ring in chhawr tangkai viau ang a tawrh ka pu hei. E chhawr tangkai teh reng mai ram buai hma atanga kan hman a hei chu khurpui nia maw. Aw. E PHC tui lak kan rin hma zawnga kan rin pui ber a nia. Aw. Thleng pawh hian eng emaw zat hun an la ring tho va. Aw. A tui khur hi a hna hi tha maw. Hei a chhak lampang hi tlang ngaw hlir a nia tui hna hi chu a tha lo thei lo ngaw. A ram chung zawng zawng khi khaw chung zawng zawng khi ih reserve ngaw ram thal tuk a nia hei tui hna pawh tam khawp mai khat pung mai ti hian tunah hi chuan ph hi aw hei chu ph hi tui lak a ni ve thung a tawrh aw e tui lamah chuan hniang hnar hle dawn a ni school lampang khu khu lampang peng thuam khu kal thla hmasa ila chuan hei hi a tira kan awmna khan kan chhuak phei leh tawh tichuanin khu lampang khu an thlir thla ve leh thung ila hei Ngaizawl khua hi khaw in to delh khaw taima tak an nih tih hriat a in leh lo te chuan helai hi ah Roman Catholic biakin Saint Joseph Church a ni. Ngaizawl Catholic hrim hrim hi ram buai hma Sangha Zakua 44 khan a ding tawh maw? E, Sangha Zakua 44 maw? Aw. Hma lo chu rambuai khan an ṭil ṭiak deuh hlek a, helai bawk insiam leh hnuah khan an din thar leh ta maw? A nih chu. Chuan he lampang hi kal thla leh lawk ila chuan school Government Primary School khu khu engtik kum a din nge? Sangzakua 75. Sangkazakua 75 khu hemi school hi maw ka pu tih hemi school head erawh a ni kha aw a lo awm hei eng han hruai kual char char a kan pu hian in khawchhung khawchhung in kal pawhna kawng hei cement in lo siam tha khawp mai a tihian in veng chhung in kal pawhna kawng cement in tha deuh deuh maiin an siam a hei hi tuna kan awmna lam hi a len chung lam a ni a hei hi Presbyterian biakin Mizoram Presbyterian Church Sangkhat 47 an din tawh a hei biakin hmun a a chhung vel chu lut phei vak lo mah ila ti hian ni hian a en khalh deuh nain hriat theih tho a awm e hei a tual zawl vel pawh a nuam dawp dawp khawp mai helaia tlangval ho hi thla kan lak sak a khawnge an lo kal vek umm bawi i hming min lo hrilh la maw i hming min lo hrilh la maw kim nun mawi chuan khi khi. Vawi hi. Kim muan thang a ti rawh. Kim muan thang ti rawh. Ah. Sweet sweet in ei duam sweet ka peng chu aw. Eo va khalh chak dawn ve hei chu. Le boya hming milo hril ve rawh le. Hming sawi rawh le. Liante. Liante a. Chuan hei hi. Hming sawi rawh le. Lang dei mung ti rawh le. Lang dei mung ti rawh. Eh, zak deuh a ni. Eh, lo sian tuang zawk a ni tak e. Eh, in fel lutuk e. Lo la ding tu, lo la ding tu. Eh, enge buai kina nang chu thir chhia mi. Khale khale. Ah. I hming mi lo hril ve rawh le. Ah, bazar set. Hei hi engtinge nangmahni khawchhungah hian ka pu Thlai zawrh hi bazar bazar ni deuh te an siam ve em? Tunah chuan a la mumal vak lo. A mumal hun atana siam kha nia maw? Eh, lo inruahman lawkna. Inruahman lawkna ang a ni. Ah, a lawm awm e. Ah, saw lam saw phei leh ila. Ah, eh khei hei thing an ngah hle mai, inhnuai an rem khat tan mai. Ngaizawl khua hi a hnam a khaw mi cheng tam zawk hi a hnam ang zawngin sawi ta ila paihte hnam an ni ta tawrh a paihte tawng hi a tual leng a mi ah Presbyterian English Medium School Presbyterian English Medium School Ngaizawl hei building ah. A tha khawp mai hei hmun hma pawh an nei tha a tin school te hi ah zirna school an nei ang te kohhran biakin te khatiang ang chi hrang hrang kha han tih lan zel te kha a tha a chuan he lamah hian kan phei leh ang helai hi tlangval an lo awm sap sap mai a eng in tih a. Eng in tia maw vawi ang ei tia an hming an hming ka zawt ang vawi tunge hming le Mala chiu Mala Mala hei hi Bawihpuia Bawihpuia chuan nang Sangpuia Ah in van hmel tha hlawm em em in hmel that manah thil te te kan in pe ang. Bye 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 ru bye bye. Ai zaksu zaksu hei in tha. Voi hming lo hril pe a. Seni. Seni. A ka e e zak e khei. O ti hian han hoi lok ila. Khi lam an kho hei an kho chung a khi lai tlang hnuai leh helai thla zawng zawng an khaw chung lam zawng zawng hi ngaw ngaw humhalh hei ngaw tha lutuk a ni ngaw humhalh an reserve hmun a ni a heng hianin a khaw chhung te a vawng dai tha em em mai a tui hna a siam tha a a khua hi khaw nuam tak mai a ni hei ahh a zin duh tan. Khawzawl atangin kilometer 18 vel a ni em kha? 20 vel maw aw. Khawzawl atangin Khawzawl tawn tirh lam atang khan a peng ta a. Tichuan Ngaizawl nen pawh helai hnai te ah hian a inkal pawh thei bawk a ni. Hei e Zawngṭah bilbawlawk e a bilbawlawk a kuang chauh law eng nge tih a e an zak a vawi zak su zak su khawi i hming nilo hrilh lo le zak su zak su vawi nang tunge hming in hming in hming min hrilh ula thil pe pe ka peng chu. Hei hei ne tunge hming le. Singai sung hei hi. An zak ngei a ani saw saw. Jennifer Lalmuanpui hei hi. Harun Kim. Harun Kim eh ngatin zah vela maw. Zak vela. Ah bye bye tirul le bye bye. Umm in fel lutuk e. Hei ka pi pawn hna lo thawk kar kar mai ko pang alo ti fai a. Khi lai khi khaw tawn tirh kha ni mai ta a. Tichuan khaw luh tawn tirh helai vel hi a veng a lun tanna lai tak a ni helai vel hi han helai vel hi engmaw kawnpui a lai pawh hi eh in in an sat thar dawn ni maw hei ro ran lo chhuk kar kar mai heng in an nei tha dawn a ni hei hi a hmel tha e ah tunge hming le a hming Thangmuan lian maw ale tele khi lam khi chu kan chho hran pah tawh lo mai nga ti khianin a lang tawp chin khi mai a khawt he lamah hianin thlang lamah hian eng eng nge la awm he mithle tih thla hi a lo inzawm tho a mahse nichina kawng thlang kan khami len len hianin hei A khawthleng hi a rem khawp mai. Helai pawh hi kawng hi a zawl phei dup mai a ti hian kawng chuk ah kawng chung zawk nen tun thlangah khuan ti hian a len a la awm bawk a kan kal vek hman lo tur a ngai ila hei hei hi hei bawi hi thla la reng a bawi a tunge hming le. Va hmel tha ve hei pawh hi khawmaw hei va hmel tha ve a. Umm e hmel tha lutuk kale kale he lampang kawngpui lampang a len lai tak a ni maw helai tuna kan pheina tawh hi ah ah hei helai nula te hi hmel tha e hei hei chu motor an va nei tha ve a teng teng mai a eng nge in phur dawn a. Maw eng in phur dawn? Eng in phur dawn a. Eh tangru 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 kha in thla ka lo la ni. Hei pawh khalh chak dawn hle mai. Helai pawh hi. Bye bye aw. Khawchhung a khaw mipui te eizawnna in khaw mipui te eizawnna hi ka pu enge an hnathawh deuh tlangpui. Tlang lo neih te sawhthing hi an uar deuh ber a. Aw. Thlai. Aw. Eh khatiang te an ching bawk tin ran vulh hi an uar bawk a maw vawk. Vawk hi in khatin a 20 chuang vulh te pawh an awm a. Aw. Vawk vulh te. Aw. Leh lo neih thlai chin a ni deuh ber mai. Thenga leng hnui kan kal dawn hetah kan kal dawn. He lampang hi han thlir thlak ve chu a tha va tha ve ta rawh. In la tam mai a khu khu lamah khuan. Maw i hming milo hrilh a bawi. I hming sawi rawh le namin gen daw le namin bang i ta. In hming sawi rawh le e kha chu kawr pawh ha lo. A bawi hi tunge hming le. Hming sawi rawh le namin bai ta namin bai ta. Helai hi Anganwadi Center 2 a nia building pawh hei brick thil leh building a tha a building thar ber center 3 saw lama kan kal tawh na lamah a awm a thla kan lo la thei nghilh daih mai a a zia lo khawp mai a hei center 3 thleng maw awm kha Center thi thleng awm a 1 leh 2 tih khan kan ti lang a thi thi kha kan kan lo la theihnghilh hlauh a ni tihian he chuan hnuai a chuan hnuai len hnuai ber kha a ni mai tawh hei hi aw. He lam pawh hi saw lamah sawn kawngpui lamah an inpawh phei leh a video hi tun tum ka video lak hi a fuh lo em aw ka tia a duh ai chuan a thim deuh hlek a settings ka ti fuh lo deuh nge ni. Vawi e zah thlak lo nia helam a chuan hnuai lampang thler hrim hrim pawh hi hei a hmun rem a nawm viau hi a chuan hei hi RD Rest House a nia Khawzawl Media Village a ni a chuan a chhungah hian sitting room leh Bedroom pahnih helamah leh helamah bedroom a awm ve a, chuan bathroom a awm bawk a, chuan kitchen set kha a awm bawk a, tiang khan a famkim ve ang reng khawp mai, nuam ve khawp mai, a chhung an ti changkang. Ti hian khi lampang khi main road lam kha ania ti hian kawng chho lutuk awm lovin a veng chhung hi a inkal pawh thei vek mai a, helai hi health sub center. A building te hi thla khan la kual zuai zuai duh maw a ngai chuang lo tikhan hei sub center hi ka pu engtik kumah nge an din sawm engtik kum nge niang aw sawmriat leh sawmkaw inkar vel niang sawmkaw hma kha chu ni hrim hrim a maw Chuan ka pi hi thawktu mi helai thawktu hi ni em? A ni hi aw thawktu nupui. A thawktu nupui maw? A. Plan hem lo ni. Chuan helam pawh hi thawktu quarter tho nia tara. A ni hi BSc nursing a ni maw? A. Chuan a piah sawn a awm bawk a. A. Helai helai peng thuam hi kan han thleng phei leh saw lam saw sawtah kual phei chhuah kual chhuak phei nga tawh aw chulai eh hei tih hian a chho leh mai ni maw aw aw helai hi AZ AZ biakin nia hma lam atang hi kan lang a tichuan a piah hian community hall te pawh a awm a chung te pawh chu thla la ila AZ biakin AZ kohhran biakin hei biakin an sa mek a sak zawh hunah chuan a nalh khawp ang. Assembly of God biakin a nia tichuan a piahah hian B ZBC aw Zomi Baptist Church biakin a awm bawk a tichuan ka pu hemi Ngaizawl hi rawn zin ve duh tan engtia kal nge Aizawl direct sumo Sumo service te hi awm em? A awm lo tunah chuan Khawzawl sumo kan lo chang mai a maw? Ta train Khawzawl an phei phawt a. Khawzawl ah kan phei a, Khawzawl atangin sumo ah. Hei hi hei hi hei ka ti lang duh. Aha hmeltha hmeltha. Zomi Baptist Church Sangkhat chu kaw sawmkua pakhat ah a ding a nih hi. A hmun hi rem vel em em mai a ni. He lam pang te pawh khi kan kal thla vek lo a khutah hun in an lo awm thla a chuan hei community hall tha khawp mai hei hall an nei tha khawp mai a a bul lawk hi tual zawl a ni mai a. Playground tual zawl nuam tak mai chuan heti hian kan fang chhuak a tlangpui chu kan fang chhuak chu ni mai a ahh helai hi an chhuak chho leh ang a ti hian lawk ang aw helai phei tak hi kan kal lo a amaherawh chu saw saw lai a lang tawp pah sawn kan peng thla kha a ni deuh mai ta tawh aw aw chuan hei Presbyterian biakin kan tih lan tawh kha a hnuai lam atangin tian chuan chung lam khi kan kal tawh bawk a helai hi sawn saw lai saw a tira video tan tira kan awmna kha a ni ta ti hianin a veng chhung chu kan fang chhuak deuh der chu a ni mai a. Tikhan helai Ngaizawl khua kan fanna chu kan duh tawk anga kan fang chhuak deuh a, a chip chiar tak chu kan fang lo va, amaherawh chu a tlangpui kan fang a ni. A awmzia, a khawchhung awmzia hriat theihna tur tawk te kha chu kan fang kimin ka hria a. Tikhan video kan duh tawk mai anga video min lo thlir sak tute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a, nakinah khawdang kan fan lehna video te pawh min lo en sak leh zel dawn nia, ni zavai chungah lawmthu ka sawi e.